He he khi ti lai chhek lama khi khi an awm a oi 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 an kan chenna hnu hi kan chhui ang e Revina eng chu nge tliak oi eng oi ka bel hiang te maw a to har rap thak teh reng nen aw remruat engah ngei hruai khi ho khi oi ka kham lutuk oi an kalna hnu reng reng ngal rual chiah hi ni ringawt a aw ngal rual chiah te hi ni ringawt thei oi enge mawn tih ni hiang ho hi ani a oi helai hian pariat an zir nge mawni A rap thlak lutuk, a rap thlak lutuk ui. Khawi ang nge ka an tam ti thei zawng zawng tin rap bet te vek maw ni. Oi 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 la. Fang ma la ni se zung pir tia te an an thlawr a. Hei hei ka tih khai te pawh a. A ngaih nam lo. Hei he te hi. Ramruat han chho rawh khi nau tho khi e han han thil tha teh. Thai zawng zawng an suat leh dawn khi suak tu lian an rawn pun ber a. Eng in lo kal. Ka chhe ta vek mai la ka sum tlang zawng zawng a hek ta. Oi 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 he he hei. A thiampui nu ber la chu he lai awm daih bawk sia.